le ka chene la ko lom le ve ka che u tun chuma chuanin e-scoot le khang hu kan le purun sen chuan larbeng bur le hmarcha hring kan rawn ei dawn a tawp thleng min lo en sak leh sheuh dawn nia aw hi chanang hai hmarcha hring hmarcha sen nih zawk a
Kale kale zo ta ka video min thlir sak tu ta zong zong chunga khan thil long te lom to ka soya chuan like share subscribe ka min tih sak hreuh bawk ola